chuan. Enge ni? E duat heta mi lo awm. Hei khawi mi nge? Ka bialnu pakhat zawkin min pek a nia. Hum! Bialnu dang i lo nei ni maw? Ka haw dawn. Duh leh haw daih rawh, bialnu te chuan tam e mai. Oi ka khal tawh zia hi Lalpa ka lawm e. Oi ka ri! Nang bawk maw? Tun tum chu ka chhuah tawh dawn lo hrim hrim che. Chhan tlak ka lawm e, min chhan ru, min chhan ru. Min duh theihna tur a nih dawn phawt chuan tiin building leh car nalh tak tak te pawh ka lei phah sin. Kei chu rochhawm lampang hi ka en ve lo, i hmel hi ka tih zawng tak a ni, min kalh tir hram teh. Chung zawng zawng chu i hming a dah vek ka lo tum asin. Enga? I ti tak tak a mi? Nun nuam leh hausa taka chawm che hi ka duh alawm. Mahse nang chu uite vawikhum ang mai hian min tlanchhiat san nal nal zel a. Mipa te chu kan bialnu te lakah kan pangchang ve thin a, mahse nang bak duh ka nei chuang hleinem. Anih chuan min kalsan lo turin min tiam rawh. I ta chauh ka nia lawm, ka tiam che lawm. Ano! Ano te te duh. Lo ka rawh le bawihte. A fa tak tak a nia ngem le? Tak tak a nia ngem le? Thu ka lo tiam vel khang lang a, tiam vel khang lang a, tiam vel khang lang a. Virgin a neih che ka tum teh reng nen kan hnathawhna kan security pa khan min lo rai ve khang lang a. Ka kal dawn. Engkim thu min tiam tawh kha kan kal rual ang chu. Bawihte kan kal tawh dawn. Khawiah.